heng home security camera video clip te hi tiktok lama hian Martina Mina hian arom pho chuaka heng an chen nei na thil thleng te hi tun hnai chawa azual hle maya atir chuan thil ho te atanga in tran ania thil tla le thil che te zan laia thom dang lam tak te chu aron om thina ma se thil thleng chuan zual lampang churun pan chho zelin tor hlei thei lo thleng chuan aron om chho ta ni Martina Mina chuan an chen nei na thil thleng pal satlia mai ani thei ti a hri a thla lampang thil ti ni chu aring chi lawa an ina thil thleng te chiang zo ka an hret thei nan security camera te chu an kam kola heta thil a lo record fu hian an chen nei na thil thleng pal satlia mai ni lovin mu thei si lo thla lampang thil chet na nge yani ti chu aron fin fia chiang viau mai Stop the front lift. It's okay, just ignore it. Mom! What? There's something that like that. What the hell? What's that? Go away! It's okay, stop, Jakub. Don't scream. Don't be scared. It's okay. It's okay. Oh my God. It's okay. Be quiet. Don't scream. Be quiet. Don't be scared. Go away. Go away. This is my house. You're not welcome. Jakub, don't scream. Be quiet. Don't be scared. Do nothing because it's nothing gonna be happen. You are here. Martina. It's okay. It's okay. Just ignore and don't do anything. Just ignore. Sometimes these things is happening, you know. Maybe it's because we talked about it? Yes, maybe because we talked. Oh my God. Okay, just leave it. Just ignore. Oh, okay. Okay. Get out! Get out from my house! Okay, let's talk about something. an chen nei na thil thleng mek chu thil na mai lo takani ti chu a chiang reng maya an bungrua te chu an mani chuan an tla in an tol pop maya mu thei si lo eng thilimni tak chuan a zuam hle ni ti po a chiang reng maya midam tak chuan a tak ni tur em chuan a hrang na sado ma ni ti in an ngai dan an soya an fapa la hian thil thleng hi hlavin a trap lo chawani sia thil lem satlia mai ringot chu ani thei do nem ni le Blood Outdoor Show Christian a channel lama hian a camping nei na tele hiking a nei na te chu aron pho chuak thina tum kha chu Chris ale a thian pa mi ka te hian St Andrew Church Northern England munami hian tlo duna he mun hi hun rei tak chung chu luwa lum lo le chemu mal lovin a towa mthen khat te phei chuan helai mun hi an soi hrang hle maya masila Chris hi hetiang lampang omring lo tu hi ni in a hrang an tia wanga fin fi tum ngat po ani ve renga masila thil dang lam takan tong fuang ti chu an ring phak khau lovani We'll have a mooch round now before it's pitch black so we can manoeuvre around without walking over the top of the graves, if you know what I'm talking about. Mun fal taka bikin le thlan mol kara chuan an ria buk tur te su sualin anin pei fel meu chuan khwa po chu alo thim to hle maya an omna le an che vel te chu thla la kualin bikin chunga chuan lutin reipon ma chuan thomna zet mai hirun omin lau thong do tak chung chuan an tlan chuak duna pon lama hunenga ma chen an han ren rot nu chuan han in ti hoi lui le in Chrisale mi ka te chu a voi ni na tan bikin chunga chuan an lut dun le a an voi ni luna po hian bikin ruak vek chunga chuan thomna tak chu ala chun zom zela tun tuma phei chuan thom chok ni lo thil dang lam tak mai hi an lo record fu ta ni Yeah, multi buttons. What the What? Mix away.
khát tiệt thom na zet mai aron nu khan mikachu man mo zet mai hian pon lama hian a chuaka Chris a chuan a hnung chu ron dolin khát tiệt camera a malama lak lai khan screen ding lampang sir bang phen dawa tang hian eng thilemani thil dum tak mai hian alo en reng lai hi alo lang theya apian khachu mi hringa ang khop maya masela adum dan em kha mi hringa ni lo ti chu a chiang viau maya he thil danglam tak hian Chris ta thian dun bekin chunga chekwal lai vel hi alo en reng ni chuna hriata Chris le mi ka hian bekin chunga hetian lai hian he thil dum tak hi an humi lovani an nuwa he video footage an han en le nu chau hian an hu ve chawani hetiang lampang thil hi chu an ngeina bik vak lo ni turani voini an lu ba kha chu bekin chunga hian an lu to lova tluang takin hemizan hi mangralin atuk lama chuan an ho dun le ta ni Chris le mi ka hian he St Andrew Church a hian thil dang lam tak mi te soifo chu an lo tong ve tak tak ani theingem le enge ingai dan le mi hringte in zom na thuk tak to then khat hi chu thi na meu po hian a then rang thailo ni in alanga he baby monitor video danglam tak hi TikTok lama hian Savannah Drew hian arom pho chuaka he thil hian ama le achung te chu ati lom rualin makpo antitlang hle ni Savannah fanu le api hi anin ngaina hle maya nursing home lama po api hi antlo fo thin renga ma se tu khat chu phone call du omlo tak mai dongin zan lama api chu alo mutlum thu hi an lo hrila heti api an vuizo nu hian Savannah fanu ruma hian thil danglam tak mai chu alo thleng ta chat maya Savannah po hian api in a fanuaron tlo thu hi caption lama po amang nge a heti tak maya atunuin angai ni ti hi hria in aboral to nu po in api hian atunu hi aron tlo ve ni te po in angai thaya uluk takin ilo en teang living room a hian Savannah fanu chu in khwal telemin mu ve thei si lo eng thilemun hi komin atong mol maya Savannah fanu hi amma chi atong satli mai ani tlat lo a background a hian tuemoni ron tong relai hi alo hriat ve thei boka Savannah fanu la hian laumi lo chuan kan mu ve thei si lo chu bia in a hlim pui hle maya Savannah hian a pasal ron ho nu in thil danglam takaron mu chua thu chu hetiang hian ron soya came in right after the clip had shut off. Like, we don't know exactly when, right after, because he heard her talking to somebody after he was done helping the dog, and he was like, hey, who are you talking to? And she goes, oh, I'm talking to Grandma Eckersley. And he's like, oh, well, what'd she say? And she just goes, her said that her loves me. So Savannah pasalin afanu hena chuan tungai biak tian zo chuan ani te chuan api ne na anin kom thu chu alo hril tamaya chuta pa chuan ipi chuan eng thil nge hril che ti chuan a zot leya ani chuan api in amangai thu a hril thu chu alo hril ve le boka thilmak tak chu ni hemi wang hian Savannah le chung te po chun lomin an hlim tlang hle maya chuti rolin makpo an ti hle ni apian vui nu loka thil thlang alo ni bok nen he thil hian makti hlo hle maya Savannah fanu hian api boral thla chu alo mutak takani theingem enge irin ve dan le he
video dang lam tak hi mi pakhat hian social media lama hian rom pho chuaka he thala tupa hi cafe pakhata hian chol ha damin aumna pon lampang veranda hian pakhat dang hi thu in an pia vela view chu a clear ni chu na hriata he thala tupa hian thil dang lam tak chu mu chuakin a camera chuan thil thleng chu alo recordta thalatu umna dar thalang pon lampanga hian mi pakhat hi lo lang theya mase camera angle an thlak dang lama dar thalang le lampanga tanga an lak le chuan chu pa chu alang le thei tlat lo maya camera chu apa ngaya chun han herlet le in chu pa chu alo lang le thei loi sia thil mak takani mi then khat chuan khovel pakhata parallel reality ni tenan ngaya then khat chuan an thilo la fu hi thla lampang ni in alak dan adang lam ang zel khan alangin alang lo thei ni ten an ngai ve thunga engber chunge ni tang le Dennis Dangos paranormal hian trumkhat chu in ro santo chung ko pakhatina an lua thin no pangthlaina ati boiwanga an ro santa mun hi atlowa heng thil zong zong hi an soidan chuan an fa pain no telem pakhat aron hona tanga in tran ni in an soya Dennis a hian he in ro santo a hian eng thil chi anga thleng ti hi finfi atum do na ni Здесь кто-нибудь есть из мира духов? a khol mang chuan he hmuna cheng ni a hriat no pangthla chu bek po chun tuma ma se chhana engma a omlo hemi wang hian room danga chun in sonin he thil hi arun thlenga Что ты еще? Детский смех. Бля, пиздец. Ты еще здесь? Ты меня не видишь? Нужно применить ловушку. Denisian thil chi hrang hrang chu tong chawin closet chunga hian thil ridop dop thom te hria in thil var engemoni hi a hmutel boka e hmuna thla cheng nen hian anin tong chho ta tak tak ta ani mel khop mai eng thil dang chunge lo thleng zel I lo en teang Ты можешь со мной поговорить? Расскажи мне, кто ты? И что ты делаешь в этом доме? Мне нужны души. Чьи души тебе нужны?
Души людей. Зачем они тебе? Чтобы их мучить. Ты демон? Что такое демон? Ну, это темная сущность. Злая темная сущность. Да, это я. Ты можешь показаться? Выйти сейчас сюда. Я здесь. Где именно ты сейчас находишься? Повернись. Так, ловушка сработала. Ты здесь? Dennis hian he hmun luat tu thla entity hi bechun zomin thlapa ngai satlia mai pawni lovin thimthil ti theina chak takin alua pui ani ti chu a hretil le boka. Dennis hian a thiam thil hmang chuan he hmuna thlasual hi a hnot bo theita ni in alanga engpo chu ni se Dennison investigation ane na hi a hmu nom iti zong ani vem le